petu Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Vawinia hianin hei ah sawi tur hi ka ngah lutuk a, ka sawi zawh hman loh chuanin kan secretary hi limit a nei ve si lo puan tir a ni ka duh ni hei kan englo thuai thuai ang a, chuan ah hetah hianin ah Korin thawn khat Korin Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bungthum chang 60 thu hi ka rawn chhiar phawt ange. Pathian in in nih leh Pathian thlarau Pathian thlarau nangmahni ah a awm reng tih in hre lo vem ni? Tu pawh tu pawhin Pathian in chu a tih khaw loh chuan chu mi chu Pathianin a ti khaw lo a ti khaw lo vang, Pathian in chu a thianghlim si a, chu in chu nangmahni in ni e tih Pathian in kan ni. Chuan hetah hianin A kan thuhriltu kan pastor thusawi kha vawinia chuan ka rilruah aw hemi hi inhrilh sa ang mai ka ti Rome ziak vel kha maw a rawn eng lo khanin i ka rilruah khan a rawn lang uar uar a Rome hunga Rome mite hnena lehkhathawn aw bunga chang 20 thu hi tin sual a lan zual leh theih sual a lan tin sual a lan leh zual theih nan dan a lo awm leh nghal a. Nimahsela, sual a punna piangah khawngaihna a pung leh zual thin. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Ka sawi duh chu enge tih chuan hemi thu kha nakinah ka rawn sawi ang a. Krismas leh kum thar kan hman dan daih atang khan nia kei chu ka rawn eng lo dawn ni. I kan Krismas hman dan kha a mak ka tia kuma nunga te inah i zan hnih kan inkhawm kha kan lengkhawm kha kan kan hlasak kha a tui lutuk a i van lam van lam atang min rawn zaipui tih hi hriat a a zan hnih khanin thlarau thianghlimin min pawl a kan zai kha eng hla pawh eng ki pawh solfa pi ki pawh ni se solfa ki lo pawh ni se kan zai kha a vungin a vung a ni pastor in a fakna dai tawh lo tih hla kha i zir ang un ti kha te khanin kei chu ka aw kha a rawn nalh hlerh hlerh mai ni kha khan maw chutiang khawp chuan Pathianin min pawl a ni chu chu chuanin tikhanin kan lo hmang ral ta a a kan tui em em mai a Pathianin min pawl a Puma nunga te pawh hianin khatiang em em a kan zai tui hian rin ka an ring lovang kan zai tui lutuk kha Eh, enge tirhkohte thil tih kha mi Thlarau Thianghlim lo thlen thu ka maw tirhkohte bung hnih khan Thlarau Thianghlim a lo thleng a, an awmna in chaw rawn luah khat a maw? A tih ang khan keimahni, keimahni mihring pawh min luah khat vek a, a inah pawh khan khat vek a ni, kan zai reng reng kha ah eng hla pawh rawn sa se, U Hruaia hianin hla thlan sual hla hlau a, U Danin a rawn thlang a, a min thlang a, a dang ki dang daih lo thlang sut. Eng ki pawh kan zai a, a tui vek ta ni solfa pawh. A ki mil kan tih hi chu enge kan tiang, kan zai tui vak loh vang hi a lo ni. Eng ki kan zai tui Pathian min pawl chuan eng ki pawh hi a tui vek a ni. Eng ki pawh kan zai tui chuan kum thar kan han hmang leh ta a, kum thar kumina kan kum thar hman dan kha in la hria em? Hei Pi Saroni u tih vang khanin kum thar tan zan kha hetah i hriatrengna kan siam a, lengkhawm miah loin i kum thar leh kum hlui pawh kum hlui pawh kan thlah lo, kum thar pawh kan hmuak lo. Chuan a tukah khanin kan inkhawm a, inkhawm bang kha lenkhawm awm dawn maw tihnak lai dar ruk hma a chhuahsan vek tur an ti leh a nih chu. Lengkhawm miah loin kum thar kha kan hmang ta a ni. Mahse kum thar kan han hmang kha Tawngta e nge kan tiang a i thlalak tur an rawn ti kha nupui ngam zawngin thlalak tur an rawn ti kha oi an rawn tlan khawm an ngam hlawm lutuk i kan pastor Andy-a leh ka fapa phei chu kawr chung an ha phah khan ka ngam ber tih ni awm ta khan an kawr chung ha phai maw ti khan rawn tlan a an in i thla kan la a ti khanin thla la zo kha heti lam inhnuaiah nia kha ti lama nu ho kha Hei, tunah nupui ngam ho, nupui ngam zawngin thla an la tawh a, pasal ngam zawngin thla kan la veng ka ti kha an phur lutuk khan inkai tho chawp a, an puan bih te kha phelh hlau khan an vuan an tlan dawr dawr a tikhan Thla kan han la zo kha. Khamiah khan nupui ngam zawng, pasal ngam zawng kan han tih khan keimah hian Pathian thu a sawi tlat a ni. Chumiah chuan kan in ngam hlawm em? Kan fate hi kan ngam em? Kan pasal te hi kan ngam em? I insual ang ka ngam che hnek lampang a ni lo. Michina kan hlasak kha kan sual tlan tlantu Hrista zarah ropui taka ngamtu kan ni. Nupui te pawh, pasal te pawh, thil tha pawh kan inhrilh tawn ngam ang, chhungkua ah pawh kan inhrilh tawn ngam ang, kan fa te pawh kan ngam ang, kan fa te pawh nu leh pa min ngam ang tih kha ngamna khan ka rilruah khanin a rawn lang ta a ni. Chuanin i pastor chuan nupui te hi hlauhlur tur a tia kei chu ka ti ve lo. Hlauh ber bula mut reng kha chu maw a hreawm dawn em a, chuvangin ngam tur a ni. Nupui te kan ngam ang, pasal te pawh kan ngam ang, kan chet fuh loh te kan inhrilh tawn ngam ang, chuanin Pathian thu pawh kan inhrilh tawn ngam ang. Nupui pasal lu chunga kut nghat a tawngtai te hi maw har deuh a nia. Tam tak chuan an ngam lo. Khang kha kan ngam tur a ni. Kan ngam loh tur tur hi kan ngam thin a. Kan ngam tur hi kan ngam ngai lo a. Chuvangin i kan ngam tur chu kan fate chunga tawngtai te kan ngam ang, kan fate thu tha kan hrilh ngam ang, kan fate room te hi kan lut ngam em aw? Kan fate room te hi kan hlau hlur em aw? Va lut dawn i langin a min lo hau nga an thin an mang he ram dan a ni si a an ti he ram dan khan kan kal tur ni lo Lalpa danin kan kal zawk ang chuvangin Lalpa danin kan kal anga kan fate pawh kan va room an awm pawn kan va thut chilh anga ti kan thu kan hrilh ang kan tawngtai ang an lu chungah kut nghatin kan tawngtai ang keipawh ka tunu hi tun hi hei a mu hrang ve tawh a a room ah ka va kal a a lu chungah kut nghatin ka tawngtai a. I he ram dan hi a tha zawng in la ang, a tha lo chu in la lo vang. Mizo kan nia, kan Mizo dan hi i kan chhawm nung bawk ang. Chuan Lalpa dan in kan kal ang ka ti. Chuvangin kan pasal te, kan nupui te, kan fa te, kan nu leh kan pa te, kan u leh nau te hi kan in ngam dial dial tur a ni. Kha kan i kum thar thlalak atang chiah khanin kha thu khan min rawn pawl a, sawi hi ka chak em em mai a. Mahse E sawina hun tur hi Lalpa rem i tih hunah ka sawi ang ka ti. Chuanin enge Pastor in tukinah e he enge nani chhandam fate tho ru tih michina kan sak kha. Ka rilruat tunkar chhung zawng a awm a ni. Kan sual tlantu Hrista zarah ropui a ngamtu kan ni tih kha. Kha kha tunkar chhung zawng a awm a, ui hei chu thlan ka chak mang e aw ka ti. Pastor in tukin zingah min rawn phone a, hla thlan dui nei e min rawn ti chu A bul kha ka hre tawh lo, nangni chhandam fate tih kha. Kan sual tlantu Hrista zarah ropui a ngamtu kan ni tih kha ka tia, a bul kha nangni chhandam fate tho ru tih a tia, a zawng nghal a ti khan ka thlang nghal ta a ni. Kha pawh kha Pathian remruat zel a ni ka tia. Chuanin hei i kan kohhran hi Pathian i fak ngam teng u, Ban i phar ngam ang u, ma nghet i chauh hi hei Pathian a fak a, a ban a phar ngam a ni. Lalpa fakin a zai ngam a, Pu Hrila hi a rawn Hallelui hluah hluah ngam a, chuanin zai te hi a ti tui a, keimahni pawh min ti nung a, ma nghetin thahnem ngai takin Lalpa an fak a, Tumah hi a en lo reng reng. Tikhanin Pathian hi i fak ngam ang u. Pathian thu te hi puang ngam ang u. Chuanin hei i ka kan Pastor Andy te nupa hi a entawn tlak hi ka ti lutuk a. Hei tun chu kan thutthleng kha tawi ta ni dangah chuan thutthleng kha sei emaw Thutthleng seiah an nupa chauhin tawt em em in an thu thin a ni. An dar te hi in thuah maw? A laiah Isua tikhan tumah hi an ngai engah man ngai lo reng reng. An nupa khanin tikhan enge an entawn tlak zia maw? Nupa chuanin kan secretary a hming chu ka sawi lo nga kan secretary hian vawikhat chu a zir ve a, an nu bulah khuang a keng a, Khuangpuin chawlhni vawi thum chiah han thu thei. Chuanin khuang hi a pu a, zai kur kur a, a tawpah chuanin ni thei an ti lo a, hma lamah hian a rawn thu leh a, hei computer te a rawn ti leh ta. Khatiang khanin kan secretary pa pawh khian tha tin ka hria maw? Tu India te, Pastor India te, Valerie Engloah Sunday Sikul zirtirtu a nih hma chuanin Tikhan an thu tlang thin a, Sunday School lam naupang lamah a kal ah chuan an thu tlang thei lo a. Tin, kan kohhran ho hi, ah pa ho hi tumah hi dangnal tak hi kan nei lo a maw? Chuan eh hei eh enge? Pastor Andy-a pawh hi Mizoram mi a nia, a tha viau ang chu dang nal ang chu ka tia, dang nal chuang lo, chaw rualin dang awk vek an ni. I Pu Pu Dawla tiamin maw? Mahse, Lalpan tunge Israel fate hruai chhuak tura a koh Mosia? Mosia kha a i dang awk khan Israel fate hruai chhuak. Chutiang chuan hei hli enge Kohhran te hianin nung takin Kohhran upa ho hian nung takin min hruai khawm a ni. Chuan hei ka thu chhiar kha ka ka ti hman lo tih ka hlau. Kan hnunga Pastor sermon kha i Pathian thlarau hi Pathian hi kan hnenah awm reng tih kan hriat lo avangin thil sual kan ti thin a ti. Pathian in kan nih kha michina ka chhiar kha maw? Pathian in kan nih, Pathian in kan nih tih kan hriat chuan thil sual hi kan ti dawn lo. Zuk leh hmuam ruih theih thil pawh hian Pathian in hi a ti bawlhhlawh dawn lo, thinlung chhia leh thil tha lo pawh hianin a ti bawlhhlawh dawn lo a ni. Chuvangin i Pastor ina khami a thusawi vanram kal thei kan ni a tih te, hremhmun kal thei pawh kan ni bawk, Pathian thu kan duh lo chuan hremhmunah kan kal thei, chuvangin vanram kal thei kan ni a tih kha ka rilruah hian a awm reng a. Keimahni Pathian thu hi keimahni Pathian kan hnenah a awm reng tih kan hriat lo vangin I kan kan sual thin a, Pathian duh loh zawng kan ti thin a tih kha Pathian in kan nih kha tunah hian ka rawn sawi a. Chuanin hei i sual sual a lan leh zual theih nan dan a lo awm leh nghal a ti. Nimahsela sual a punna apiangah khawngaihna a pung leh zual thin a ti. Sual mi insual bur bur emaw? E, hei i enge kan ti ang, mi sual ho insualna bur bur emaw? Thil khawvela sual insual bur bur maw? Khatiang a ni lo. Sual punna apiangah khawngaihna pun chuan chung insual bur bur hnenah khan a khawngaihna va pung chuang lo a. Keimahni sual kan inhriat tik apiangah a khawngaihna a pung thin. Keimahni hi sual tih kan inhriat loh hi chuan khawngaihna a pung thei lo. Sual sim lo chu tawpah boralna a ni. Sual kan sim tur a ni. Kan sual kan inhriat chhuah piang kan sim khanin Lalpan min ngaidam. A khawngaihna hi A khawngaihna pung leh zual thin a ti. Sual kan inhriat chhuah poh leh hianin, Aw, sual ka in, ka va sual tak em tih ah khan Lalpa khawngaihna kha a lo pung leh zual thin a. Michina hei Pastor ina a sawi kha, Indian a sawi kha maw, i uirenu pawh kha, uirenu pawh kha Pathianin enge i a sual a simna turin hun a pe chuan a Kal a tisual leh tawh su a ti. A tisual leh tih kan hre tawh lo. A sim aniang. Sim lo chu Pathian a ngaidam lo. Uire pawh a sim chuan a ngaidam. Uire lo pawh a sim a sim chuan a ngaidam. Chuvangin kan sual kan simna apiangah a khawngaihna hi tam takin a pung a ni. Chu chu kan sual kan sim tiah keimahni hi misual kan nih zia te, keimahni kan that loh zia te, A, engemaw chenah fel kan intihna sual pawh hi a awm a nia aw, fel inti ran mai khatiang sual pawh kha a awm a ni. Thil sual kan va ti kher kher pawh a ni lo, kan sual kan inhriat sual hian i tam tak chuan kan sual hi kan inhre chhuak lo a, tha kan intia chu pawh chuan Pathian hmel a hliah thin. Keimahnia sual kan hriat chhuahna apiangah a khawngaihna a pung a, sual a punna apiangah a khawngaihna a pung lehzual thin. Lalpa hming fakin awm rawh se.